Pentecostal Network Pennet Program thlirtute Lalpa Isua hmingin chibai ule. Tunkar chhunga North East India UPC Kohhran rawngbawlna chanchin thar thlirin i lo ngaithla ang u. April ni thum ni lai ni khan General Missions Department chuan advertisement a chhuah angin General Missions Field a thawk turin missionary pahnih a la thar a, an awmna hmun tur leh a tul dang chu General Missions Board in a ngaihtuah dawn a ni. Missionary atana lak thar te, Unaupa H. Israel-a Lawngtlai Vengpui, Chhimtuipui District, Evangelist J. Malsawmdawnga Siaha Tlangkawn, Chhimtuipui District. March ni 30 atanga ni 31 chhung khan Calvary Bible College, Shillong chuan Graduation Day vawi 45 na CBC Chapel-ah an hmang a, thupui atan One Faith, Ephesi Bungli changa tih an hmang. Graduation Day program hman chhung hian Bishop Joe Harrods, Springfield, Illinois leh Rev. James Corbin, Bangladesh missionary te speaker atan an ruai a. Rev. James Corbin hian tun session a zir chhuak mi 12 te hnenah BTH degree a hlan a ni. Jonathan Thuvuri, South East Nagaland, Jacob L. Sungte, Central District, Benjamin Lalremtlinga, North Mizoram District, Lawngsak Buing, South East Nagaland District, Isak Lalhminliana, North Mizoram District, HVL Malsawmzuala, Aizawl East District, Jonah Lalrintluanga, Chhimtuipui District, Ramchanmawia, North Mizoram District, Lalramnunsanga Sailo, North Mizoram District, C Vanlalhmudika, Chhimtuipui District, LS Lalhmingmuana, Chhimtuipui District, Unaupa Lalhmangaihzama, Chhimtuipui District. He hun hmanpui tur hian General Superintendent Rev. Lalmalsawma Sailo, General Secretary Rev. R Lalrinsanga, General Treasurer Rev. Zohmingthanzama, General Sunday School Director Rev. R Laichhingpuia leh General LAD President Unaunu Lalchangliani Sailo, Treasurer Unaunu F Rohlupuii te bakah Theological Education Board member te an kal bawk. Graduation Day program hman chhunga Speaker te rawngbawlna a ropuiin thlarau boruak a thleng nasa hle a, mi thahnem takin thlarau thianghlim dawng tharin damlo ten damna an chang bawk. CBC Choir, Unaunu LSVL Hmachhuan Sangi, Unaunu Emilia Lalmalsawmi leh Unaupa Tatu Thur ten zai rawngbawlna an nei thin a, Calvary Bible College Magazine, Leucos chu General Superintendent Rev. Lalmalsawma Sailo chuan a tlangzarh a ni. Calvary Bible College a hman tur hian mla Charles Pingrawp chuan Solar Energy Water Heater tha tak mai a pe a. March ni 31 Pathianni tlai lam khan Rev. Lalmalsawma Sailo chuan Pathian hnenah hlanna neiin CBC thawktu leh zirlaite an lawm hle a ni. India hmarchhak UPC Kohhran Inkhawmpui lian General Conference vawi 51 na chu April ni 11 atanga ni 14 chhung hian Churachandpur-ah neih a ni dawn a. Conference thupui atan thianghlimna Exodus bung 25 chang riat tih hman a ni ang. Conference Programme tlangpui Conference hawngtu Rev. SR Turngam Chandel District Speaker turte April ni 11 nilai thawh tan zan dar sarih Rev. ST Linpu District Superintendent Imphal April ni 12 zirtawp ni zan dar sarih Pastor H Lalropuia General PYD President April ni 13 inrin ni zan dar sarih Rev. Thanchunga Sailo District Superintendent Chhimtuipui April ni 14 Pathianni chawhma dar sawm leh a chanve Rev. Lalmalsawma Sailo General Superintendent UPC North East India April ni 14 San Pathianni chawhnu Lengkhawmpui hruaitute Rev. R Laltlankima Aizawl East District leh Pastor T Vanlalhruaia Central District April ni 14 Pathianni zan dar sarih Rev. R Lalrosanga District Superintendent Lunglei April ni 12 zirtawpnia Department rorelna hmun tur Conference Pandala Missions Department ELC Zim High School-ah PYD District Headquarters Kohhran Biakinah Sunday School General hruaitute Programme General Superintendent Rev. Lalmalsawma Sailo, General Secretary Rev. R. Lalrinsanga, General Treasurer Rev. Zohming Thanzama, General Missions Director Rev. R. Lalhawia te chuan zin chhuak lovin an lawina kohhranah theuh hun an hmang dawn a. General Sunday School Director Rev. R. Laichhingpuia chuan Mualpui Bial Sunday School zirtirtute puala Salem Kohhran Biak Inah seminar an buatsaihah resource person ah tangin rawngbawlna a nei ang. District hrang hrang rawngbawlna chanchin ngaihthlak chhunzawm ila. March ni 28 atanga ni 31 chhung khan Lunglei District PYD Conference vawi 50 pakhatna Mualthuam North Playground ah neih a ni. Conference ah hian thupui atan heta hi ka awm, Samuela pakhatna bung thum chang li tih hman a ni a. Thupui hi hlawm hrang hrangah thensawm niin heng thupui thensawm te hi Speaker ruat bik ten an insawi chhuak thin a ni. March ni 28 ninga zanah Lunglei District Treasurer Rev. C. Lalrintluanga'n Pathian hnenah hlanin a hawng a, March ni 29 zirtawpni khan rorelna neih niin an rorel langsar zingah Lunglei District PYD Conference thlenkim ni chu zirtawpni ni tawh se tih te, Conference dawltu puihna member target a siam te, Home Missions Field-ah biakinn sak sak te, HIV Aids Awareness Campaign neih te, Kohhran dan khatna a innei an tam theih nana hmalak bakah General Missions Department-ah missionary sawm chawm te a tel a, General PYD a thlen tur thu pawimawh tak tak an rel bawk. Kum 2021 a conference neihna hmun tur chu ruat lawk angin hnahthialah a ni ang. District PYD Conference hi General PYD President Pastor H Lalropuia, Chhimtuipui District PYD hruaitu, North Mizoram District PYD hruaitute, Aizawl East District PYD hruaitute bakah General PYD Choir leh North Mizoram District PYD Choir ten an hmanpui. Report bu a a lan danin Lunglei District PYD huam chhungah hian PYD dinna hi bial 20 ah local 109 niin member 160 an awm mek a, nikum chhung khan zuk leh hmuam nghei thar 39 an awm a, Kohhran dan thianghlima nupui pasal nei mi 33 an awm bawk. He inkhawmpuiah hian palai member 1,700 chuang an kal a ni. Conference chhunga Speaker te ninga zan Evangelist Kela Nunpuia, Zirtawp zan Pastor Jerry Lalmuanawma, Inrinni zan Pastor H Lalropuia, Pathianni chawhma Rev. R Lalrosanga, Pathianni chawhnu Evangelist K Rinthara, Pathianni zan Evangelist V Lalduhawma. March ni 30 Inrinni chawhnu khan Mualthuam Electric Local UPC Biakinah Lunglei District PYD Board chu Vice President Upa C Lalhmangaia kaihhruaina in neih a ni a, he hun hi General PYD President Pastor H Lalropuia pawhin a hmanpui. An rorel langsar zual te, kum 2019 atanga 2020 chhung atana Sub Committee hruaitute hetiang hian an inruat a ni. Kumpuan Sub Committee, Chairman Evangelist K Lalnunpuia, Secretary Unaupa Eddie Zonunkima, Treasurer Rawngbawltu C Lalrosanga, Education Sub Committee, Chairman Upa C Malsawmkima, Secretary Unaupa Lalruatkima Sailo, Treasurer Elizabeth Zothansangi, Music Committee, Chairman Upa C Lalhmangaia, Vice Chairman Upa Lalawmawma, Secretary R Lalnunthara, Treasurer Rawngbawltu PC Lalmuansanga. District Conference in Mission Field-a biakinn sak ni se a tih chu a sakna tur hmun ngaihtuah a ni a, Thiltlang Field-ah biakinn hi sak ni se tha tih a ni. Bialtinah seminar neih chu kalpui chhunzawm leh ni se tha tih a ni a, hetah hian dan khatna a nupui pasal innei an tam theihna turin inzirtirna neih ni se. HIV Aids Awareness Campaign neihna turah trainers turte training buatsaih sak ni se tha tih a ni a, Bialtin aiawhte District Conference Hall-ah training hi buatsaih ni se tih a ni. April ni thum nilai zan atang khan Lunglei District Luangmual Bial Conference in Sethlun Local-ah Crusade neih ni se tia a lo rel bawh zuiin Crusade neih tan a ni a, Speaker atan Evangelist F Lalsanglura an ruai. April ni nga Zirtawp zan atang khan Lunglei District, Zobawk Vengthar Local-ah Crusade neih tan a ni a, Speaker atan District Superintendent Rev. R. Lalrosanga chu hman a ni a, April ni sarih Pathianni hian District PYD Choir ten zaia rawngbawlna an nei ang. March ni 31 Pathianni khan Lunglei District Leite Local-ah mi thar pakhat Evangelist F. Lalrawngbawla'n Pentecost Kohhrana lawi turin a seng lut. April ni ruk inrinni khan Pentecostal Children Department, PCD, Lunglei District Board in PCD zirtirtu tan seminar neih ni se tia a lo rel angin Pukpui bial PCD te chuan Zohnuai Biakinah seminar an buatsaih a, resource person atan Evangelist C Lalremchhunga chu an ruai. North Mizoram District Pastor 14 te March thla District Board in a rel anga transfer and posting tura a ruahman chu March ni 27 nilai zan leh March ni 31 Pathianni zing chhun leh zanah te tluang takin induction neih a ni. Pastor bial khawih chet te hi thingtlang lamah Kolasib Diakkawn, Mamit, Kawnpui, Sialsuk, Bukpui, Damparengpui, Vairengte, Sumsuih leh Kanghmun bial te niin khawpui chhungah Headquarters, Chaltlang, Tlangnuam, Maubawk leh Chawlhhmun bial te khawih chet an ni. April ni khat thawh tan ni chu hma dar 11 khan PG Higher Secondary School Principal thar tura PG School Managing Board in an a lak Evangelist JH Malsawm Dawngliana chuan a hnathawhna tura joining report pe in Principal kal chhuak tur Evangelist Lalchhuanmawia Sailo hnen atangin Principal charge a la a, charge inhlanna hi District Secretary Rev. Chhiarpuia room-ah neiin Evangelist Lalchhuanmawia Sailo PG Principal ni lai chuan school hnathawh dan leh in enkawl dan in enkawlna tlangpui te sawiin PG Principal thar tur Evangelist JH Malsawm Dawngliana chu duhsakna hlan chungin tawngtaina a nei a. Hemi zawh hian PG Higher Secondary School enkawl hna chu Evangelist JH Malsawm Dawngliana kutah hlan a hlan ta a ni. Charge inhlanna hi District Secretary Rev. Chhiarpuia'n hriatpuiin duhsakna a hlan bawk. Principal kal chhuak ta Evangelist Lalchhuanmawia Sailo hi April ni hnih thawh leh ni chawhnu dar khat khan PG Higher Secondary School-ah a thlahna inkhawm neih a ni a. School Managing Board Chairman Rev. Laltluanga'n Principal thlahna inkhawm programme kaihruaiin hunserh Rev. C. Lianchama Headquarters Bial Pastor-in a hmang a. Principal chhuak tur Evangelist Lalchhuanmawia Sailo hi PG Managing Board, School Teachers leh District Missions Department ten thlahna thil pek an hlan a. Hemi zawh hian thusawi tura ruat Rev. C. Lalmuanpuia'n thlahna thu tawi sawiin Principal kal chhuak tur leh thlah mek Evangelist Lalchhuanmawia Sailo chu mi taima leh mawhphurhna leh chanvo neia tlan chhe ngai lo a nih thu sawiin a hmalakna atanga school in hma a sawn thu te leh naupangte enkawl kawngah pawh bung thar an kai thu te sawiin zirna thlenga hma an sawnna te a sawi a. Principal kal chhuak tur Evangelist Lalchhuanmawia pawhin Thu sawiin, a thawhpui zirtirtute bakah staff te thawhpui nuam a tih zia te, Principal hna thawk tura amah appoint tu Managing Board leh Pathian chungah lawmthu sawiin, a thawh hun chhunga Pathian malsawmna tam tak school in a dawn te tarlangin kum ruk chhung ngawt school enkawlna rawngbawl hna thawk theia a awm a, a lawm zia te a sawi bawk. Heng bakah hian Miss Laldintluangi, Upa H Lalropuia, Upa Doctor R Lalzawnga, Principal thar Evangelist JH Malsawm Dawngliana, Rev. C Lalthantluanga District Missions Director leh Miss Hming Sailovi Sailo ten thusawiina hun an hmang bawk a. Principal thlahna inkhawm chu Rev. C Lalthantluanga District Missions Director in tawngtaina neiin a ṭin a ni. Tlaiah Principal thlahna zanriah chaw kil ho a ni bawk. North Mizoram District Superintendent Rev. Laltluanga chuan April ni sarih Pathianni khian Sihthiang, Saikhawthlir leh New Canaan Kohhran te tlawhin a feh chhuak. April ni thum ni lai ni chawhma dar sawm khan North Mizoram District Missions Board chu Director Rev. C. Lalthantluanga kaihhruaiin North Mizoram District Headquarters Kohhran Biakinah neih a ni. District Missions Board-ah hian rorel pahnih neiin North Mizoram District Home Missionary Home Missionary thar lak leh Missionary Transfer and Posting khawih a ni a. Missionary hna dil hi mi pasarih awmin diltu pasarih awm zingah Vanlal Awi chu Missionary atan lak thar a ni. Hemi rual hian hetiangin Home Missionary Transfer and Posting khawih nghal a ni. Evangelist Vanlal Awia Marpara Mission Field. Evangelist Rampanmawia Damde Mission Field, Unaunu Lalsiamliani Zomuantlang Missions Field-ah. District Missions Board-in kum 2018 kum tawp lama Mission Field atana a hawn thar Zomuantlang Mission Field-ah thawktu Evangelist F. Lalchhanhima chu thla hnih leh a chanve a thawh hnuah Sailam khua a thawk tur a tih a nih avangin bial neitu tlangsang bialten April ni 27 nilai nizan khan an thlah. Evangelist F. Lalchhanhima thlahna inkhawm hi Upa Lalfakawma Bial Secretary in kaihruaiin Bial aiawha thlahna leh fuihna thu Unaupa Laltlingzova Bial Treasurer in sawiin Bial hminga thlahna citation a hlan bawk. Hei bakah hian Bial Missions Department, Bial PYD, Tlangsang Kohhran LAD, Sunday School, Vanghmun Preaching Point leh mimal ten thilpek an hlan bawk a. Evangelist F. Lalchhanhima hi Bial LAD Conference khan Bial LAD te pawhin hlanna thlahna thilpek an lo hlan tawh bawk. Evangelist F. Lalchhanhima hi a awm hun chhung rei lo mah se, a enkawl kohhranah hmasawnna nasa tak hmuh a ni a, kum 2019 Bial budget hrang hrang an neih LAD, Sunday School, Kohhranpui, Missions, budget te a tlinpui vek bakah a rawngbâwl chhungin Kohhran a enkawl nung hle a, Pathian thlarau dawng thar paruk damna chang pakhat an awm bawk. March ni 26 atanga ni 31 2019 khan Tlangsang tualchhung Kohhran buatsaih Crusade-ah Speaker-ah hman a ni bawk. March ni 30 inrinni khan Zawlnuam bial chhunga awm lui mawi Kohhran biak in hmun tur District Treasurer Rev. K. Lalduhsanga'n a lei fel a, lui mawi Kohhran te an lawm hle a ni. April ni khat thawh tan ni khan Silchar bialtu Pastor atana lak thar Samuel Lalropara leh Karimganj Home Missions Field-a thawk tura lak thar Unaunu Thuthlung Mawi leh District Office Clerk atana lak thar Unaupa Emmanuel Lalditsak te chuan Barak District Headquarters Office-ah joining report pein orientation programme hman a ni. Sister Thuthlung Mawi awmna tur Magura Karimganj-ah hian Rev. Lalthanmawia District Missions Director Rev. HL Lallawmthang, Secretary District Missions Department leh Silchar Tirhkoh Evangelist Lalropuia Zote ten an dah a, rawngbawlna an ṭan nghal a ni. March ni 24 atanga ni 31 chhung khan Aizawl East District hnuaia bial hrang hrang te chuan bial LAD inkhawmpui hlim takin an hmang. Bial LAD inkhawmpui hi zirtawp zan atang khan hmang tanin bial thenkhat erawh chuan inrinni khan rorel an hmang tan a. Inkhawmah hian bial eng emaw zat chuan Missions rawngbawlna lam hawiin UPC North East India ten fahrah chawmna kan neih ASC Home Kolasib puala fehchhuah rawngbawlna nei tur bial eng emaw zat an awm bawk. Thingsul thliah bialah chuan Pathianni chawhnu khan thuthlung rawngbawlna neiin Rev. Rohmingliana, bialtu pastor kutah mi pahnihin chuang ngaihdamna baptisma an chang a ni. Hnahlan bialten Darnam Kohhran inkhawmpui an hman pawh Thlarau Thianghlim awmpuina hnuaiah hlim takin hun an hmang a. Inkhawmpui palaite chuan thlarau lam tulna avangin sum leh pai thawhkhawmin April ni khat Thawh ṭanni khan Pathian hnena lawm thusawi chawimawina neiin hlim takin hun an hmang a, inkhawmpui palai kalte pawh chawimawina hmang hian an cham leh vek a ni. Serchhip Dinthar bialah pawh Kohhran mipuite thawhkhawm hmangin April ni khat thawh ṭanni khan Pathian chawimawina hi neih chhunzawm a ni a, Speaker-ah Evangelist H. Lalrinfela an ruai a ni. District LAD leh Kohhranpui hruaitute chuan heng hmunah te hian an hmanpui. President Unaunu F. Lalawmpui Bible Women, Bawngkawn Bial, Vice President Unaunu Zaiawn Parmawi Bible Women, Chhingchhip Bial, Secretary Unaunu Rodingliani Bible Women chuan Thuampui Bialah, Assistant Secretary Unaunu R. Lalramsiamin Kawlkulh Bial, Treasurer Unaunu Lalramliani Sailo chuan Mualpui Bial, Financial Secretary Unaunu H. Lallianzavin East Lungdar Bial, District Kohhranpui hruaitute District Superintendent Rev. Rosanga Kawlni chuan Chhingchhip Bial hmanpuiin District Secretary Rev. Biaksang Zuala chuan Sakawrdai Bial a hmanpui a, Missions Director Rev. R. Lianzama chuan Zemabawk Bial a hmanpui thung. Evangelist R. Vanchhunga District Full Time Evangelist pawhin Keifang Bialah Speaker-ah tangin rawngbawlna a nei bawk a ni. April ni khat thawh tan zan khan Serchhip Biak Inpui PYD chu chuan member za inkhawm tlin Project 100 hlawhtling takin an hmang. Upa H Lalduhawma Adviser chuan kaihruaiin Pastor B Lalengzauva hnen atangin thusawi ngaihthlak a nih bakah unaupa C Malsawmzuala President hnen atangin fuihna thu tha tak tak ngaihthlak a ni bawk a. Biakinpui PYD ten Project 100 an hmanah hian Bial PYD Secretary Tual Upa Lalmuanawma hnen atangin thusawi tawi ngaihthlak a nih bakah Bial Zaipawl Biakinpui Zaipawl leh Unaunu H Lalhunsangi ten zai rawngbawlna an nei a ni. Project 100 an hmanah hian member 400 vel an inkhawm tling a ni. Tunah hian Biakinpui PYD ah hian PYD member 65 an awm mek a ni. March ni 29 zirtawpni khan Chhingchhip bial chhunga rawngbawltute pualin seminar hlawhtling taka neih a ni. He hun hi Chhiahtlang Hmar Veng Biakinah hman niin Resource Person-ah Rev. Rosanga Kawlni, District Superintendent chu an hmang a. Resource Person hnen atang hian rawngbawltute mawhphurhna chi hrang hrang bakah hruaitu nihna tur hrang hrang te, hruaituten an hriat tur hrang hrang bakah serh leh sang chungchang zirtir niin he huna kalkhawmte hian hlawkthlak an ti hle a ni. Seminar hi Bawngkawn Bial Sunday School Department buatsaihin April ni sarih Pathianni hian Ramhlun Vengthar hmunah neih a ni bawk. Hetah hian bial chhunga puitling leh naupang Sunday School zirtirtute chu kal vek tura beisei an nih angin an tel kim thawkhat a. Resource person-ah Rev. R Vanlalawia, General Sunday School Secretary an hmang a ni. Upper Republic bial buatsaihin Upper Republic Kohhranah rawngbawltu pual seminar hi April ni sarih Pathianni hian an nei dawn a, resource person-ah bialtu Pastor Rev. C Lalengliana an ruai dawn a ni. Aizawl East District Upper Republic bial Missions Department te chuan an rorel bawh zuiin April ni hnih thawh leh ni khan Redeem Hospital, College vengah hospital dawrtute tana tangkai turin thutthleng sei panga an hlan. He hunah hian Bial Missions Department hruaitute bakah Bialtu Pastor Rev. C Lalengliana te telin Evangelist Lalnunziran Hospital hruaitute hnenah thutthleng hi a hlan a ni. April ni thum nilai ni khan District Revival Committee OB meeting neih a ni a, meeting hian District chhunga Revival Speaker te chu Good Friday vuakvet hunpui chhungin heng hmunah te hian rawngbâwl tura tirh chhuah ni se an ti. Evangelist Vanlalruasaka Zote, North Vanlaiphai bial Khawlai lungah, Evangelist HMS Dawngkima Khawruh Lian bialah, Evangelist H Lalhlimpuia Upper Republic bial Republic Vengthlangah, Evangelist Lalhmachhuana Varte chu Thuampui bial Zuangtuiah, Evangelist K Vanlaldika chu Kawlkulh bialah, Evangelist Lalbiakbuana chu Bethlehem bial Bethlehem Vengthlangah. District hruaitute Programme, District Superintendent Rev. Rosanga Kawlni chuan April ni thum nilai ni khan Champhai bialah rawngbawlna neiin a feh chhuak a, Inrinni khan North Mizoram District Office-a Pay Commission thutkhawmah tel lehin Pathianni chu hma hian District Headquarters Kohhranah thusawi rawngbawlna a nei ang. Rev. Biaksangzuala District Secretary chuan Pathianni zan hian District Headquarters Kohhranah thusawi rawngbawlna a nei ang. Aw lehkha ti zawng kha tun tum atana North East India UPC Kohhran rawngbawlna chanchin thar kan thlir leh ngaihthlak ho leh theih te a ni e.